Puja Sef Zai Ming Takatsunga kan lom taksita ani hian thu mai sai lavin Zai in stage hi aron lua lum dona amai ro chu SOP dan thar kan siam ta ka wangin sarkari na siam wangin hetia lai hmuna hian live Zai kha arem lova amai ro chu mi pui kan pun khom ma in record sign heta hian Zai kha kan lo record lo ka chu kan play dona tu na hian kan clear ho dona live Zai kha chak em live Zai le eta mi pui om ya lo Zai hi chu ai thlau em atia chuan ngai thak dan te po kha mi lo thiam sakte u khai atia chu te chu kan lo sha sakanga chu ti ro chuan kan hlut em ani omoi tak lalparo puina le zo fatin pup khatna ta na zanina ro hlan the hi kan lom tak zeta tuna Zai lo ngai thla ang Tiano Piro,